Vongka tlangwal pathum te chu an sahua ta tak Bawihzika thalfang chuan a fu ani ti hriat takin an thalzui ngal hol mai heti mek lai hian dar ka tlangwal dang te po mei alkara chuan ron zuang lut ve ngal zokin Vongka khuwa tu mai nan ton tlang ngai lo chu dar ka tlangwal te chuan an ton tlang taphot maya ma se kul ton tlang ringot chu hne na channa ala ni hau lo Vongka tlangwal kul kong ka lampan ron tlan khom mek te laka chuan ading changjok an ni do nem ti chu hunin ala ron hrilang chu Thawnthu Lawrkhawm subscriber zong tele ka Thawnthu chiar lo ngai thlachin tu zong te ama sa in kar thar chi bai le vek ule Kawlkei Mihrang Bawihzika chunjom na kan ngai thlale do na ni som pali tharuk sani som ni panga inrin ni kan ti chhuah khan editing lama ti sual kan lo nei hlo maya minute som ni pathum na nulam kha angai kan da non tlat maya chuwang chuan inrin ni kan ti chhuah minute som ni pathum na nulam chunjom na tur kha tuntuma hian kan ron da chunjom do na khongai in kan video te min lo share puya like le comment te min lo nu chia turin in khongai na karon di le Kawlkei Mihrang Bawihzika Bung som ni pangana Ziaktu Sangte Renthlei Val upa thanbi ka rol ron suak thatin dar ka valte u boang ule aron ti rol chuan dar ka valte chu an ho zui ngal hula malam bo atlan dok zui ngal puatin an lampan ron tlan khom mek Vongka tlangwal te nen chuan anin pomchil zui tarap mai Bawihzika po khatia val upa thanbi ka aron out that rual khan malama adok zui ngal zoka tlan pa ina thalngul chu a ngonga batin a hnung lama herrema a chem pui chu pot dok zui zokin Vongka tlangwal pakhat alampan ron tlan nen chuan anin to chil zui ngal burur mai an chem le chem chu in vai ri chuain chutia kuding lam ve a chem vaya an phar chu lai tak chuan Bawihzika tan hun rem chang takani akud veilam chu aron thlok chuak zoka ahma ading Vongka tlangwal khabe a tak chuan han chho dom zui si mayale Vongka tlangwal chu kewan vor thoina thal zui ngal top mai chutia leyatlu to chu Bawihzika chuan a chempuya han vai zui le ngalin chu pa dula tak chuan awang tan zongina han chuksa ngai mai zong chu pa dul chu a kophei huaya a hliam enin dam chuak tur ani lo ti a chiang sareng maya dar ka Pasaltha din mun lu chhomek Bawihzika danglam na chu chem vai rang satli mai ani lo akut le ke a chem hum lo na amang thiam tel tlat chuani chu pa dula sa zowaron ding chuak tur chi a chu asir lama tangin Vongka tlangwal chuan aron bo pheizui ve ngal ropa Bawihzika ngonga tak ron sa tumat hato paron vai ani boka a chem vai chu a thlori fur thei hial mai ma se a sa tumber Bawihzika chu alo kun niam man sia na zetin a chem chu avai tlang puata thatop chu a malam ron bo phei ani awangin atak sari na chu aveng zo talo Bawihzika kun niam lai chu aron bo phei zui tamaya chutia Vongka tlangwalin aron bo fu chi atia chuan Bawihzika chuan a kut veilamin a hnung zang lama apuan ven tlang mar thalaya chuan alo man chota ama aron bo pheina tha ne na tangton chuan a han phi zui ngek mayale chu pa chu a pia lama chak zeta tlan phein asir le lamading luka kong chen vel leka sanga chuan awa in sudora chu luka hnuai atanga mau lo lor a hmor zum lam sa rual po ni lem lo zum mai deuh tula chuan awa in bo bur chot mai maupum naupang ban rek tiat vel el ol tur chu adula chuan tlum phei mokin a ko chung lama thil poya khoi fu nge yani ti hriat zet hian a tre tuara a tre thom chu zuai zui rai in a topa chuan luka zol chu a bo ropa ding u chung chuan a thi fel zui ta der mai Bawihzika tan po in thla da na mana omlo Vongka tlangwal pali chuan ron hual hrang zui ngal chatin dar ka tlangwal dang te po mani buai thewan nia mi pali in Bawihzika an hual ani ti hria aron ngai ven man po an ombik lo
chutia mi pali inan ron huala ni ti a mu hnuwa chuan Bawihzika chuan a thalbur atangin thalfang pakhat chu a han phora alai hol vela elbung zui makin akut le lamin chempui a huma akut veilamin a thalfang aduang taka siam a hmora thir zum tron be sa thlap chu a hum bok vongka tlangwal te po chuan a tamzo kan ni na chu hre chiangin Bawihzika chu an ron bo chil zui ngal huka an hual chunga atan vai chuan inven ngai na omlo khopin kil tin atangin an sa chil don ani ti a hre chianga chuwang chuan Bawihzika chuan in hual be tir renga tum hau ulo chutia vongka tlangwal ten an ron bo chil chi atia chuan adinglam hoizong in avir kual zoka adinglam atanga ama ron hnai pheimek tu in chemaron vai chhuah ma chi a chuan a chempui chu a vai thlok pheizok mai a chempui chuan vongka tlangwal ngonga tak chuan sat ri chokin a chemlek kan uai to chu leya a thlauri ngal bola alu po chu leichara tlari thlachorin a thingthi zui ngal nok mai chutia a thingthi thlachi a chu Bawihzika chuan a zuan khum phei ngal zoka a hnung lama tanga ron sa tumtu vongka tlangwal te chem chuan ron zui ngal thotin Bawihzika chu a zuang son rang kher mai an ron sa thoi thuak man tro kani e ma se ama in sa seng ve thei to lo an thian pa lu nei lo wa thing thi thlan no ke ro chu an sat fu man viau thung an pathuma chem an ron vai chhuwa chuan an thian pa thing thi lai chu mun thuma ron sat ri ngai ngai in ma ni thian te han sa ngai mai chu nuaman ti chi big lo wani ti riat takin an chem chu an pot phoi le ngal zok zoka Bawihzika churon bo zui le in Bawihzika chuan adinglam hoi zong in ake a han chep phei dora chunglam hoi chuan a in sa seng do ne moti in vongka tlangwal pathum te chuan adinglama chuan an ron bo phei ngal thoi mai ma se Bawihzika chuan tumdan hran dai lo nei thung chutia dinglama on pheidor nuwa chuan veilam zonga in person nalin adinglama bo atuma wanga vongka tlangwal ron tlan koi zok zok te chu abum chiang khop mai ama hnai ber tur ron tlan koi zok lai chu akut veilama athal fang hum ngei mai chuan a hrok hruya ataka lo vai tlum thai mai siale athala po phoi le zong chuan thal mora thir zuma tron be hriam thalei hloi chuan vongka tlangwal hrok hrui chu a chhum phei mok maya a hrok hrui kau huau chu domin a thori zui hroya kalpai zui uanin a tlu thum zui dop mai leya chuan a vial zui ngala a thok na dot berina tho turanga thok theita si lova tho chama thi mai lo chu maba ka nei lo tlangwal pahnih la dam te chuan Bawihzika churon bo zui le ngal chatin tuna chuan pahnih le kan ni ta boka Bawihzika tan po ma chonan ol sam deuh to nge yang le alam hoya chempui ron thlok phei puat chu a chem mang chuan rangzeta lo vai leo zokin chumi rual deuh tho chuan anak bora ron sa tumtu a veilama mi zok chem ron vai chhuwa bum tur chuan a vir kual zui popa chempui chuan ron sa thel tok chin a vir kual pa chuan akut veilama a thal fang hum chu a chema dan leo pa nak thola chuan tlum mok khopina han chum zui le ngai maya thal fang chu pot phoi to lovin a thla zui ngal ta boka vongka tlangwal nak thola chuan thal fang chu bur tlum hutin chumi phoi tum chuan thal mor lor chu azu khum ve ngal chat na Bawihzika khan alo chum lu thuk deuh hlek sia a taksa chunglam a sa huat zu khoi fu ani ti hriat tak hian a sai ngata ana ka thal burngut po chu pot phoi zo lo chuan atlu thum zui dopa a vial zui ngol ringot to mai ani ala ding chhun chu Bawihzika chuan bo chil phei zui ve in a chempui chu a vilik phei zok zoka chu pa chuan a thei angin Bawihzika chempui chu lo dang ve bok ma se an chem chelek dana in thlawin an tuana in that hlei si a vongka tlangwal chu a ri zui sok soka a taksa munli mun nga la ya Bawihzika chem hnu ma alan kul ta ka chuan ding theya om talo a thian te hnung zui turin pial ral lama tharawa liam zui ve luapang chu heti mek la hian kul hnung lama tran hun lo varem masa vongka tlangwal te lo chhai buai tu kol chinga te ho kha kul kong kalama ron tlan lut vele mekin
kul chunga chuan an ron tlan lut puata kha keima kol chinga dar ka wal ka ron thlenge tia aulia lia chungin vongka tlang wal tan khom na lai zon chu aron bo phei ve ngal rup maya akut veilamin chempuya huma akut dinglamin a hreite man thiam ngei mai chu aron hum bok chutia vongka tlang walte aron bo chil rual chuan akut dinglamami a hreite chu avai kual ngal popa ama hnai ber tu vongka tlang wal mit le mit in kara hrei fang tlum zok khop chuan a han chek zui ngal chora a hreite chu rangzeta pot phoi le ngalin ama po akun niam ngal zok bok chutia akun niam man chau tia chuan alu chung zona chempui pahni ron thlok phei ngal puatin akut dinglama a hum hreite chu a han let zeta chumi hnuwa akut dinglam le veilam chu a rualina han vai chuak zui pop mayale alu chung boruak ron sat rifur tu vongka tlang wal pahni te chu an tre dun thoda adinglama mi chu hreite hnunglam zum sei ven von kut pha chen zet tur chu adula atlum moka veilama chempuya hum chuan a veilama ron sa tu vongka tlang wal tai nem thler phei hok khop chuan a vai zui boka an pahni chuan an ding sai ngara an chem chu lek kang uai ve to ma se vai chuak turin thashui an nei to lo kol chinga aron din chuale lai chuan zoi muanga tlu ruin kol chinga chuan in tluk dan ruai chu avadam te dup ve mole a hanti khum zui rama kol chinga thu soi chu a hriat po an hreman to mewange mo chule heti la hian dar ka walte chuan an ma hruai tu wal upa ba ka Bawihzika te thian dun chet phung entonin vongka tlang walte chu an ron bo chil mia mai sia an kho chung le an buzol mani se vongka tlang walte chu an tol tran tatlat mai wal upa thanbi ka chuan dar ka walte u tu mai nin tha thla su bo zui ro tia aule tuarin dar ka walten vongka tlang wal hnung tol mek te an han bo zui tak mai chu vongka wal tran phet lak lo to te chu an tlu zoya lalmual thlenga himdama tol thei chu mi som chuang zen zon ba kan om to lo chung mi te po chuan lalmual chu an thleng hra mani maya dar ka tlang wal te ma chuan hriam le kan zuam to ngang lovaniang kan tlome tin an awa an hriam an thlau zui tange nge ani chutia vongka tlang walten an tlom thu an au chu apuita ka chuan wal upa thanbi ka chuan khaile dar ka walte u in hriam lekte du tok ri te u aron ti chhun zom ve ngala dar ka walte poin wal upa thu chu an za thiam hle ani ti hriat takin an hriam lek lai te chu an top zui ve ta khatianga dar ka walten vongka kho chung laman chhai boi chung le an in ma chon chung kha hun reivak nilowa alan lain hun a local duai man zo ka lo ni vongka walte an in pek fel hnu loka chuan khowar aron khuang zui alin wal upa thanbi ka chuan khaile khung mi te hriam khu zu khom sak ula nung khir vek bokang cheu a han ti zuya dar ka walte chuan vongka tlang walte hriam thla chu khom zung in an hnung khir zui ta dia ka an vai chuan mi som panga vel chu an lani ome chutia vongka tlang walte an hnung khir kim hnuwa chuan wal upa thanbi ka chuan vongka lal khawa hruai chuak te ule hanti zuin an tong thom chu vongka lal lian vunga chuan lal in chunga tangin alo hre phareng ni turani chutia mel ma walten an ron hruai chu hun lo nga kher chu a fin thlak lo hle ani ti a hre chiang aniang chu karon chuak do ne tia ron au lavin lal in kongka chu aron in honga vongka lal lian vunga le a upa te ho chu mel khup dain an ron in zui chuak ta dia anjinga chuan lal fapa chhun lian a po kharon tel ve in ani phei chu heng boina zong lo chhuwa tan na le acha polu ta wanga an khuwa in hetiang hun hi tong an ni ti a hre ve te po ni mana hoipo hoi chuak ngam lovin akun ngai reng mai lallu ka chuan leilam bi ngai chunga ron ding tlar tha min walupa thanbi ka chu luka chuan aron chuang kai zui ve ta ngala heti la hian khuwa po ron war eng uau to in leilung po alang chho tan mek to a
val upa than bi ka chuan khoya nge vongka lal lian vunga chu ti pa in lal lian vunga loading kun ngui chu apan hnaya I fa pathil ti awanga in kho chunga thil thleng hi muem fa pa chapo le nung chang moi lo zet mi te chung tlak ching takin ai awangin vongka tlangwal tam takin an thi pha ta ni hi han ti fiak zui thakin vongka lal lian vunga chuan val upa than bi ka chu chan chu soilo a en po a en ngam lo ading kun ngai reng ringot mai heti mek lai hian kol chinga chu lal luka a chuan ron lon kai ve in vongka lal fapa chhun liana chu aron thlir vongka lal fapa chhun liana chu aron thlur ding zui ngal chata chhun liana ma chuan ding chatin kan in mule ta mo ron pen chuak te khai dar ka khuwa in ron chuan kai tuma thil thlen dan dik tak zok kha ipa le upa te ba ka vongka tlangwal te hi han hrilla tin in khobuan chak soiluai thina chungchang po kha soite langche a han ti bung deuh ngata chhun lian chu malama a han pot chuak zui dora apa le au pa te ba ka an khotlang wal te hne na adot soi zong han puan vek chu achak vak big lo ni turani luka mora chuan leilam bi na ding kun renga chutia ala tong du lo fo mai chu kol chinga chuan angai theita hau lo mai ka tong du lo ve ila ti koi kual vel khang langelo ti pa in chhun liana beng chu a han pot par ang ve vo a chempui chuan za zor khopina han zai sak zui maya lal fapa ni wangin achunga zanga ina chete alan tir ve hlawa chuti ni lo sela chuan chhun liana beng chu a zai thlak sak du nge yang mole ma se chutiang em chuti ngal bik lovin a thi du tok lekin chhun liana beng tlang cha lai chu a han zai hek sak hlek chau zo ka lo ni chhun liana chuan a beng chu atla ta emoti in a tre thot maya kol singa chuan khatin mei chedu lo chung sualui ang main tre reng su thu digila soi du lo chewani chuan I beng ni lovin I vain lo bok kha ka hle sak to nge yang che a han tiram zui le haka chhun liana chuan kol chinga chu aron mel zawa kol chinga mela la chuan fiam thu mele mo tong liam mai mela putlat lo a soyang tak takin aro hlu le a che vel chu a hle sak du tak mai donin a hrian yang chu chhun liana chuan kai za thakhur dur chungin dar ka khuan chuan kai dan le kho chunga boina an cho chu dan te a thiam lo ma sa zo kan ni dan le ama nge ina cho chu thila sial so ma choi tak dan te chumin nuwa dar ka no pang pahni lu an pasaltha sang ku ngan lak chan te soiluya thi dan zong te chu zep then om mi lovin a soi zui ta veka chhun lian an engki ma soi fai tak vek nuwa chuan thil om dan zong chu alang chiang takwar mai si a chu chuan apa lal lian vunga chu ati thin rim hle ani ti hriat zet thian chhun lian ka thi sen kai chu ini siamo I sual tu khumpona wangin hetiang thil hi kan kho chunga thlenga mo thil om dan dik tak hi atira soi ni la chuan dar ka khone na hian sial som chu kan pe mai turani lain do tin keile ka khomi puite min bum kuala katlang wal heti za tin nun na an chan pha amo ka fa pani tlak ni lo dam tlak po ini heklo khonge tue mo khan chempui min han lak teu a ngong hi kan tan sakange thin rim se chil nakina ron ti tamaya ma sewa lupa than bi ka churon in rol zui ngal vatin khami chungchang kha chu khuwa kan chu san nuwa in la ching fel don nia khaile dar ka wal te khan lal se huanga mi in du sial som zu khal suak ro le chuti lain midangin kan milu te lo khom ula an hriam tluk san te po kha khom vekang cheu a han ti zuya dar ka wal te chu an che chuak zui ta sanga heti la hian khuwa po a eng chiang viau to dar ka wal te an ron in sing sak felmeu chuan ni po kho chakola aron chuak tan der to mai chutia anin sing sak fel nuwa chuan wal upa than bi ka chuan khaile khuwa chhuah sanang o la lian vung hi lo hrerangang che kan du phot chuan I khuwa hi hal dar veka imi le sa zong tele nang le upa te ngei po sala hruai diak thei che u kan ni
amai ro chu tiang chuan kan tilovang I khuwa hian kut tho zui lovin kan kian san don chewa amai ro chu dar ka khotai zong emo dar ka khomi le sa te chunga kut thlak zonga in ron che chuak le ni chuan vongka hi kan ron chuang kai le anga vongka khuwa tia soi zui tur om lo khopin kan hal dar vek tong cheu tia thu handel kilin chumi nuwa chuan dar ka walte chuan vongka khuwa chu an chhuah san zui ta ni har sat na le boina hian mi hringa cher puitling thina nun nuam le tluang pur hi nuamin hlim om viau ma se hring nun tak tak min zir tira khovel ma chhon thei tura min cher puitling tu ero chu har sat na boina mang an na kan paltlang te hi an ni fo jok a ha dam le akong ol samlama piang zo apum pel na zong tu te nuna lotin na mu tura wang du viau bok dar ka khuwa po in hun har satak paltlangin nek chep na mu sit na le endong na kong sang an paltlang nuwa chung har sat na le mang an na te na shuala lo theilo na in nor zo ka wanga Pasaltha tuai ti ron chuak chhomek Bawihzika le kol chinga te ba ka tlangwal ho ril ru suk thlek in thlak chhome ka wangin an mel ma le an kho chu nge ya buain ron chok chuaka dar ka khomi le sa te ron basangam em tu vongka khuwa chu tuk zalin dar ka kholam an pan zui le ta ani hetianga atlang wal rual ral nor tura an chhuah tum hi chuan kho chunga mi pui om mek te tan thin thi diai le ngai ngam takalo om ngot the ani bik lo an tlang wal te engdin huna ngen wadinanga ne na changin an ron ho ange adin mun chezo ka tangin khuwa ron kir le tur po om lo khopa din mun sia an ding zo kang ti ngai tu na chuan alu lo thei lova dar ka wal ten khuwa an chhuah sana tang khan dar ka kho chung bo ruak chu a hnim rui mai hian a hriata then khat ngai tu na kal thui deuh ten an ngai tu na an mang phan zuya dar ka tlangwal an mel ma te laka tlom lai le an ruang let ni ai nuai lo mutok te po an ombok nen chu tiang bo ruak ka ra chuan ngai ngam taka oma har boka dar ka wal te an chhuah zana tanga mut mu tua mu mal talo te po an om nok mai bok dar ka wal ten khuwa an chhuah sana tanga ninga aliam nu leng hon aran khuang fel to tia chuan dar ka wal te chuan dar ka dai lung do ron chuang kai zui phakin ne na changa ron ho an ni boka dar ka dai lung do an han chuang kai po chu ral ma chhona din hun hlau om taka ding an ni nuwa lam hla taka tanga dar ka khodai ron chuang kai le an ni ti po hriat manglo khopin an mel le hoi her chu azang khaiwa mai hloma kot chua lung do an chuang kai kim ta mo tia chuan wal upa thanbi ka chuan khaile dar ka mi puiten kan thoman lo ngai chang reng dona ne na bo hla sa in kho chungi han thomang miang silai hum zong khan in silai kha kap turin lo in ring ro ule oki zang khai wa ron tin wal upa thanbi ka chuan bo hla han cham zui ta wang maya chumi nuwa dar ka tlangwal te chuan silai lon zui unin khatia bohla cham thom lung do zola tanga aron chu fan rai lai tang to khan dar ka khonu le pa bengwar deu te chu khuma tangin anin bengkang ar to renga silaya han puak le chia chu khuma tanga zuang tho chung sungin nutling patling tu le fa nei dia du to te tan po in sum the ni to lo lu ka tlang sang atlan chuakin dar ka wal rualte ne na changin an ron ho e tia au khok roi thom le rol top pa khek roi thomin dar ka khuwa chu a khok ngal ruya kot chualam bohla cham thoma ron chu atang khan thom chol lai lok po om lovin zan khuwa thakin kho chung lam thom le dai lam thom chu a in chhon dum renga jing khowar nuwa chuan dar ka mi puite le ne na changa ron ho mi sang rualte chu kot chua lung do anin to khom zui ta mi pui hlim sa hok thom kara silai puak dur thom te loma wanga lo in ku chuk le nula tlangwal ar ke ziak in ban mol pa zu fang lo in tul nok tenen lung do zol chu ari kin an lui to mai tle manula tlangwal lo in mel du deu him taka anin mu le wanga lom si ma se mi zinga tilangam chi asi lo te chu ar ke ziak in ban pa in nui ton se in chu lai lung do zo la chuan loma hlim vek ni si in
an lom le an hlim dan po a in chen lo tlang viau ome soi chungi le tlang pari po in nuam lawon ti bi khau lo an ni thian dun phei chu dar ka tlang wal zinga an chuan vor le kumnau pangte lani chunga Pasaltha tia chhal ngam ngat to Bawihzika le Kawlkei nga tenen anin kara mit mei in mu satlia ngot pi alam deuh thil thenga om to boka mi puizi nuai kara mit le mit in tong fuwa an han in nui ton se ringot po chuan om je thuk taka nei le zualin chongka athu tam tak soinen a hlut zonga in ang deuh reng ome chu tianga kot sualung do lama du to ka anin don son hnuwa chuan khochung lama lut zuin khochung an lu hnuwa lal in lampanin anin zui chho hula dar ka mi pui hlim sa hok thom chuan dar ka khochung mai ni lo dar ka khodai kuam zong chu a khok kal rui mai hian a hriata lal mualan chuan kai hnuwa po an thom chu a Renthlei theilo ne chia le en dong na hnuai re tak lo khosa to thin dar ka mi pui te hian hne na chan hlut na le ne tu ni nom zia an hre chiang ema an lom na so sang hluai po chu a Renthlei theilo chu ani e chutia mi pui hlim sa ho kan rik lui lai chuan lal chal ngura chu ron ding chuakin bana han phar duaya khaile dar ka mi pui te u min lo ngai chang ri teu khai ron ti lau lavin chutia lal chal nguran o aron nei ta ka chuan dar ka mi pui te po chu an ngoi zui ve ta thu apa lal chal ngura chuan eng po ni se wal upa than bi ka kha luka hian ron chuang kai sela thu holam le kal lamba ka dar ka walten hena an chan tak dan zong te po mi pui hria ta kim dep dopin han soite se han ti lang in wal upa than bi ka po lal luka a chuan aron chuang kai zui ngal thuaya dar ka walten vongka khuwa an pan dan te vongka lalin alo don son dan zong te Bawihzika le Kawlkei nga chunga an che zia le an tongkam zong te kha han soi kim dapin chumi hnuwa vongka khuwa kul nei tha em le tu khuwa mai nan na lu chuwa ngai lo vongka khuwa an lu chuwa dan zong chu akipa koin a han soi zui dapa an sial kai ho zong te himdam taka dar ka khuwa an kai thlen thu nen lam chuan mai thel nei mi lova soi zo hnuwa lal lu ka tang chuan ain sa seng zui vele ta lal chal ngura chu lu ka mora chuan ron pen chuak zui vele in dar ka tlang wal huai sente chunga hian kei dar ka lal chal ngura hian lom thu ka soino ne kan hria kan soi fo thin kum thum kum li liam ta kha chuan dar ka khuwa hi khoi khuwa po ina anda niam le an mu sit thin kan ni ma se tu na chuan dar ka tlang wal te nge in dar ka khuwa in choi sang in khodang te tan zuam om lo le da niam thei mi lovin min choi sang ta ni hi heng ne na kan chan te hi dar ka khomi pui te le dar ka khoma khuwa ta na thil poimo top khok kan hmalam hun zong shil tu ani awangin dar ka khomi pui te hian he ne na lom hi kan phu e tuk in var chiana tang khan fatu te an che chuak to a voina nge hian ruai pui thein kan ne na chan le kan mi lu te a in hun kan mangang ring fia lavaron ti in dar ka mi pui te au thom chu a ring hlua kher mai lal chal ngura le a upa ten an lo ruam man fel lok diam to angin dar ka mi pui te chuan chumi ni chuan hena an chan chu ruai pui nen an lom zuyanga milu te po an ai zui ngal don ani mele lal ruam man an han hriata an ngai thlak fel hnuwa chuan dar ka mi pui te chu ma ni in lama theu trin dar zui sangin tuk chuan ei kham lama lal muala bok chuang kai kim le thapin chumi ni chuan vongka kholaka hne na an chan chu lomin mi sang rual milu aya lal muala an ral thuam fam kim ne na an han lam thuau mai te chu dar ka mi pui te chuan mu no man ti in nileng mai chuan lal muala an rilui luya milu ai le ne na an chan lom na chu a moran bok zui ta a dar ka mi puiten an tong veang ti po an hriat phak lo le khodang an o ruk wang na thin Pasaltha hu hanga sa lama ral lu khai thein dar ka khuwa chu an uap veta ni ti hriat takin dar ka daya sa lama chuan miluwa in khai bor zui ta trak mai
tuna zong dar ka khuwa chuan lerem rap chhovin dar ka khoming an hriat ngot po azuam em thin tu an kho then om te tan po tuna chuan dar ka kho nuai chia zonga tongkam chak chu mai le ngam sa ang maya dar ka kholam hoya tongkam chak chu ngot thin chu angam om bik don to lo ni in alange ne na an lom na ni po chu la kham lovin lalmula lam thai le ruai pui the te po la chak viau ma se chu tianga hlim hlop bol zonga kho sak reng ngot thei ni bik hek lo le an hlim ni le an lom na ni po chu ni ko la her liam puin kho chak ko la ni ron chuak chuan hun thar aron her chua pui zui vele ta ni pol tlak thla her liamin pol kut thla po karlova her liama ram tuk tha kho chako la tanga aron det wa nuwa chuan dar ka khopa le tlangwal te chu wa san la tura liam zui le diak toin lo wa hi na hlau om tak thi le dam in kara om ang tluka ni tin hun man ngai ni ma se tlangwal thachak jek jok thawang lai mang chhomek tan chuan mau pui mun ngothel the tho wa chap han phur thuk rik rum mai chu anom dan ria wa oma lo lam na chuan na ha thlak deu ma se mi paten nuam an ti zong takani tlata wangin kar lova dar ka pale tlangwal ho te point an lo wa chu an zo ta thuaya chapchar ol len hun ron thleng chho tur chu dar ka tlangwal te chuan urin ol len chen tura khuwa an ron chuan kai ni phata tanga zen deng tran te po an om nok mai chutia ram chuak tura tlangwal ho anin pu cha mup lai chuan khotla nga ti beng ver tak mai ron thang zuin chu eng dang ani lo dar ka khoram chunga tumpang chal ron tat lu thu chuani ram hnuai sajinga chuan pasaltha te po in ka an chak berle pasaltha na zong ta na ton fu mai tur om si lo sawang le ro pui box si chu tumpang chal ngei mai hi ani pasaltha tam takina kap tu ni tumin khual te hial an chuan kai pha tum te po a om hial thin chutiang khopa an sangai hlutle an ngai sanin dar ka ram chunga ron dai lu ti thoma hanom chuan dar ka tlangwal te chu ati phur le zual kher mai lova ha po soilova khuwa an chuan ka ya tangani khat nuaram chuak tura in ak chuak te po an om zui ngal nok maya he tumpang hi a mutu pudoliana soidan chuan khatia mualvung muala ka thangkam en tura ka kalkha ka thang top ber ka en zo to tia ho tura ka in her tur chuan ka thang lo ka tumpang chal lian em mai akizar ringot po ban phar thing kak ang bu nga kak zar du tham chu ka thlang lam ka omna tanga hlam nga lo liam ani lowang ti tura hla a chuan a loading vung maya atira chuan kan lal se pachale mo ka hanti man thuwa ka a chan chu mual vung mual te chu kan hret hewa khuwa atangin a hla lo maya khatianga tumpang chal aron in lan ngot khakarin lo lu tuk wanga ni ber mai a mai ro chu ka han en chianga adin na lai kha luite kuam thim lai de oni wangin alang thim de uruna a han che son chi a chu luite kuam thime moka ti kha atak sa jok chu lo ni in a han kal son chu a eng hok mai patong kam thiam deuh te soidan taka mei thai in tiat zet tur kha atlan liam ta bung mai si a mutu ni ringot po kha karon in chuang ho veng thei hial mai zuknia akap tu ngat phei chu tual chara kalni khuwa po leilam bi lowa vanlam hoiwa wa kalwa wa pui thamani nge yang chu mole tin atumpang mu chan chin chu asoi chuaka ama tongkam thiam ti thiam athu soi ti fia tura tongkam war taka khai khin na thu cher thiam mi alo ni bok nen zolbuk chuang kaya tumpang chala mu thu a han soi zan phei chuan dar ka tlang wal te chuan chil thi tla lo chawin an ngai thla thup hial mai ani